Tun kan Assembly liam ta ah khanin thil pawi deuh mai pahnih Assembly khan a khawih a. Chu chu kan sawi duh chu Mizoram Village Council Bill 2025 leh Mizoram Youth Commission Bill 2025 an phar kha a ni a. A nihna takah chuanin hei Mizoram Village Council Bill a rawn sawi a. Heta a rawn sawi chhuahna leh objects and reasons te kan en kan en a, a lungawi thlak loh ka ti a. Kum 1993 ami kha kan la ring char char a, tunah hian a tharin kan siam ta a ni tih ang chiahin a rawn chhuah a ni. A chhan chu kan hun tam takah khan Village Council hian dan hrang hrang kan lo nei tawh thin a, Sangni 14 ah pawh Congress in mumal takin kan siam a, khatiang behchhan khanin an rawn revise vak a, Mahse revise tih sawi duh miah lovin anmahniin a thar hlakin tian anmahni siam chhuah ni awm takin a rawn chhuah a, hei a pawi ka ti. Tin, Mizoram Youth Commission Bill kan tih pawh kha 2008 ah September ah mnf in i an rawn siam a, Congress in kan han sorkar khan eng emaw chen kan han siam a, Amended form in kan amend thin a, tiang chuan kan kalpui thin a ni. Khami MYC bill pawh kha a nihna takah chuan rei tak kum sawm chuang daih kan lo hman tawh kha a ni a. Anmahni hian a thar diak anga siamin kan ruling te hianin anmahni kut chhuak ni awm tak hian a rawn siam a, hei a pawi ka ti khawp mai a. Hemi a rawn siamna rilru tha lo ka tihna chhan chu nakinah kan thalai ih Thangthar ten an la rawn en ang a, kum 1993 atanga kum 2025 thleng hian 1993 dan kha kan hmang char char maw min la rawn ti dawn a ni. Mnf in a kut an lo thlakna te, Congress in a dan kan lo siamna te zawng zawng kha sawi lang duh miah lovin tian a thar anmahni kut ke ni awm tak hian a rawn siam chhuak a, hei hi chu kan hriat a tha keini hian. Tin, Mizoram Youth Commission Bill pawh kha mnf in kut an thlak a, keini pawhin a tha tur angin kan siam rem a, kan thlak chho zel a. Chumi avang chuan tun thlengin harsatna nei lovin kan kal chho a. Anni khanin a thar hlak, a hrang hlak, tute pawhin an lo la ngaihtuah chhuah ngai miah loh rawn thar thawh leh ang chiah khan a rawn chhuah leh bawk a. Chu chu a pawi ka ti a, kan Assembly ah hian hei a thlen vawi khatna ning ka hria a. Dan kan lo hman tawh hi chu a nihna takah chuan amendment kan siam a, a rem a remchang turin kan siam rem mai thin a ni. Mahse hei anmahni kut chhuak liau liau anga an sawi pawh hi a nihna takah chuan mnf in a kut an lo thlak tawhna te, keimahniin a kut kan lo thlak tawhna te khatiang kha a ni a. Hei helaia objects and reasons a rawn ziah dan phei chuanin one third of total seats for women, hmeichhe tan seat hmun thum a then a hmun khat tih te pawh an la rawn ziak a, hei Congress in a kan lo tih vek tawh kha a ni. Tin, chu mai bakah kum thum atanga kum nga tih te kha an rawn ziak leh a, hei pui Congress in a kan lo tih vek tawh, anmahni irawm chhuak ang chiahin an rawn chhuah leh a ni. Hei hi keini helaia a senior ho hianin kan hriat tal chuan thain ka ring a. Hei, 2025 bel chu kan draft danah chuan a rawn ti a, hengte pawh hi keimahniina i kan lo tih tawh vek tawh. Khami entawn khan dan an rawn siam a, anmahni i rawm chhuak angin a rawn chhuah ta a ni. Mizoram Village Council Bill leh Mizoram Youth Commission kha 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 i a hmasa a kan lo hriat ka duh a. Tin, vawiinniah hianin hei Mizoram Supplementary Demand bu kha ka rawn keng a. Tun tum kan sorkar kan session ah khanin pawi ka tih deuh mai chu supplementary demand an sawi lo kha a ni. Opposition apiang hianin supplementary demand hi a va tam ve sawi a va tha ve kan ti thin a. Kan sorkar lai kha chuanin i sangkhat te sangkhat chu vaibel che sangkhat te sangkhat chuang te a ni thin a ni. A nihna takah chuan supplementary demand hi nikum budget session a An lo tel lo, an force-in eng emaw la hmuh mai loh thil avanga an sum an hman belh ang kha a ni a. Chu chu tunah hianin Vaibel chhe sang thum zanga 12 zet mai kha an force-in atang khan an rawn hman belh ta a ni a, an eng lo atang khan. Hei hi a tam lutuk a, entir nan cheng za hi kan budget ni ta sela, cheng za 25 hmang ang vel a ni tunah hian. Chuvangin an hmang hnem lutuk a, Pu Duama, Finance thiam an han ti a, Finance thiam chuan budget a siam a, a budget siam ai tam 25% daih mai khan a han exceed ta a, khami kha ni. A pawi lutuk. Opposition ho hianin sawi an chak ang chu ka ti a, ka en reng a TV ah khan. Amarawh chu ka en reng lai khanin opposition leader Pu Chhante khanin e, convention in kan sawi ngai lo e, sawi ho a ngai lo ve a rawn ti leh et mai si a. Khatianga kan sorkarin 25% budget anga a rawn khum tawh hnua pawh sawi ngai ti lo opposition kan neih hi lungchhiat thlak a tia. Enga tan nge an hman mipuite hian hriat kan phu a, kan ram sum kal phung hi kan hriat ve a ngai a, chumi kan hriat theihna chu kan assembly a ni a, kha kan assembly a mnf ina an sawi an han duh lo ringawt mai kha a kan kal phung a ni a, hetiang sawi lovin i tlang mai ang a han ti ta kha a ni a. A pawi ka ti lutuk a, mnf hi han sorkar leh dawn pawh ni sela an insiam tha dawn lo aniang a, kan kal ngai hi tha kan ti, Kamrula te pawh kan ruai leh ang, education sum pawh kan ti ching pen leh ang an tihna ang deuh chiah kha a ni maw ka ti a ni. Chuvang chuanin hemi kan supplementary demand a vaibel chhe 30 500 12 Point 33 zet mai a kan ruling tena an han exit a hi hei Zoram mipui hian hre ve se tha ka ti a. Tunah pawh budget an siam leh a, hetia opposition in an sawi ngam tak lovah chuan a lehpekah chuan supplementary demand pawh kha a rawn ti pung hluai leh mai thei a ni. Sawi an ngam tak tak chuang lo a rawn ti leh mai thei a ni. Hei pawi ka ti khawp mai a, chu chu ka ngaimawh. Ka rawn sawi hmasak duh a ni. Tichuan, kan sawi duh chu kum 2023 leh 24 ah khanin mnf an sawrkar lai khanin kan Chief Minister Pu Zoramthanga khanin ama department-ah vaibel chhe 4215 a dah a. Vaibel chhe 4215. Khami kha ama portfolio liau liauin a an chan kha a ni ta a. Ani chuan, Khawnpui ka siam e, a ti a. A mamawh apiangin a rawn pawt thla ang a, mamawh angin ka lo pe zel ang, a ti a ni. Hei baka financial dictator hi a awm em ni kan ti a, Zoram mipuiin kan sawi luai luai a, chinchang hria ten mak an ti a, a rukin kan phun a, sorkar lah chu a zak lem hlei lo a. Tichuan 2024, 25 a lo ni a, chutah chuan kan Chief Minister hianin vaibel che 3735 ama chana rawn dah a, vaibel che 37. Tun session-ah phei kha chuanin vaibel che 4875, 34.57%, kha ama portfolio a dah hmak a ni. Hei aia financial dictator hi a awm em aw kan Zoramah hian kan ti. Congress hun lai te kan han en let a, Pu Hawla hun laiah khanin Pu Hawla kha finance a thiam e kan ti kan ti lo, a thiam lo e pawh kan ti lo. Mahse Minister te khanin an chan tur awm kha an chang thin a. Pu Rama sawrkar leh Pu Duha sawrkarah chuan kan Minister te hianin anmahni department chan te khatiang ho ia an staff ho hlawh pawh kha an nei lo deuh vek a nih chu mawle. Hetah Pu Pu Zorama an dil a ngai a, tunah pawh hian Pu Duha hi an dil ngei ngei a ngai a. Pu Duha hianin heta tangin a control tlat a ni. Anmahni dil lo thei lovin tunah hian a siam a. Vaibel chhe Sangli Zariat, Vaibel chhe 10,000 chuang deuhah khanin Vaibel chhe Sangli Zariat velah kha an control tawp mai chu nia pui tak a ni. Entir nan portfolio tlemte kan sawi ang a, Tetea Hmar, Pu Bi Lalchhanzoa, Pu Lalthansanga, Pu PC Vanlalruata, Professor Lalnilawma, Pu Vanlalhlana, Pu Lalsawivunga leh Pu Rodingliana. A mi pasarih tena an portfolio hi kan CM ina a portfolio hi Minister pasarih chan aiin zuk tam a mawle. Hengte hi hre mai mai ang u mak tak a ni. Tetea phei chuan 1% pawh chang lo a, 0.18% chiah chang. Excise leh Sports leh Labour and Employment a chang a, 1% pawh tling lo nih chu. Tin, Pu Bi Lalchhanzoa hianin Supply leh Revenue a chang a, 1.02% chiah chang. A mak lutuk. Tin, chu mai la ni lo, Pu Chate hianin Forest leh Sericulture leh Fishery leh Land Resources Subject Department li a chang a, kan budget atanga 2.07% chiah Pu Chate hian a chang. Tin, mak deuh mai chu Mizoram mipui hi 70% deuh thaw hi agriculture ah kan inhnamhnawih e an ti a, agri lamah nasa takin Mizo mipuite kan innghat a. 70% vel ka innghah lai hian kan budget ah erawh chuan 2.18% chiah an dah a nih chu mawle agri ah hian 2.18% chiah an dah. Hei a mak lutuk. Khatiang kha a nia, hei vawiin nia kan sawi chhan chu helaiah keini chuan kan ngaithla liam mai ang a, amaherawh chu YouTube ah te pawh in tih leh ka ring a, chuvang chuan mipui hianin an hriat ve ngai ka ti a, kan minister tam tak ten anmahni department hlawh pawh chang pha lo a, an pu ber Pu Duhawma CM an dil ngawih ngawih ngai sa a, budget an han tih lai pawh a assembly a an pu an han fak tliar tliar thei mai te kha A va han mak tak em aw ka ti a ni. Chuvangin i hei kan en ngun a ngai a, chu mai pawh la ni lo, taxation ah khanin kan sawi tel hram dawn chu. Taxation ah khanin a ngaw rawh hei lain ka lo aw taxation ah khanin taxation ho hianin state GST hi an khawih a ni. State GST hi an khawih a, tichuan Sangni 23 24 ah khanin Vaibel chi 1112 vel an hmu a, Vaibel a kum leh nikumah khan 24 25 ah khanin Vaibel chi 967 a tla hniam dawrh mai a, Vaibel chi 144 velin a tla hniam a ni. Hemi vang hi em ni aw ka ti a. Doctor Vanlalthlana chan Department Taxation kha a laksak a Finance ah a lut hmiah. Pu Mathlante hianin engati nge a department hi a hneh lo em mi tih theih khanin a taxation ah kha Pu Duhawma khan an laksak hmiah mai kha a ni a. Tin chu bakah tunah hian Pirinawmi Pi Pirinpuii khanin a department a hneh lo ni awm takin Tourism Department kha an chhuhsak a, tete an pe bawk. Tun session ah khan in lo en chuan tin chu bakah Pu Ke Sap danga khanin DM an ar a chang thin a, Professor Lalnilawma an pe bawk. Pu Sapa hian a chan hi a hneh lo a nih hmel a, a chan hi a lo tha leng lawng bawk a, i Pu Sapa hianin Home a changa UDNPA, DM an ar leh DP and AR kha a lo chang bawk a, DM and ar kha an chhuhsak a nih chu. Tin, Pawh Rodingliana pawh hi printing and stationery an chhuhsak bawk a, Mathlana an pe bawk a ni. Khatiang kha uluk deuh a han chhuh chuanin he kan sorkarah hianin thui tak kal tur a rin ngamna hi har khawp mai. Hei mithiam ten an lo en em ka hre lo a. Hetianga budget sik sawi hi a vang khawp mai kan sorkarah khan a awm lo tluk a ni. Chuvang chuan hei hi i a tha lo khawpin ka hria a. Hei CM department chan an vawng ta luih luih mai hianin kan ram kal zel dan turah hianin inrintawkna hi an tla chham ang tih hi ka hlau khawp mai. Tin, sorkar bill pek loh zawhna leh chhana atang khan kan en kan en chhin a, Assembly question atang khan, star question leh unstar question atang khanin hnathawkte transfer allowance sorkar ina a bat kha vaibel chhe sarih leh point paruk a ni a. Tin, sorkar hnathawk pension, pensionary benefit an la pek loh mi 82 tan khan, Vaibel chhe 17 vel an bang an ba bawk a. Tin MR bill vaibel chhe 15, Healthcare bill vaibel chhe ruk, vaibel chhe 50 dawn vel kha sorkar khan lei a ba a. Khatianga lei ba chung khanin kan Chief Minister chuanin kum tharah vaibel chhe 900 vel ka chuan chhuah pui e a ti a ti a. Heng hi a ba teuh a ni, vaibel chhe 50 vel hi a la ba a ni. Tin, kan hriat mai mai ah, Sangni 24, 23, 24 ah khanin kan leiba kha Vaibel chhe singkhat 2082 a ni a, Sangni 24, 25 ah chuanin Vaibel chhe singkhat 434.76, Vaibel chhe 1952 an bat bel a ni kan sorkar khan. An bat belh zat chu Vaibel chhe 1952.5, chu chu Star Question 83na March ni 18 25 khanin a lang a ni. Kha ha kan hriat a pawimawh a, tin 2024 24 chhung khanin February thleng khan kan sorkar khanin sum kha vawi 52 a puk a ni. Vawi 52 a puk hman. Tin, kan sorkarin December 2023 atanga January kumin January thleng khanin Sum a puk zawng zawng chu cheng vaibelchhe 20 410 point 26 a ni. A puk hnem hman khawp mai. Vaibelchhe 20 410 point 26 a ni a, chu chu an star question 331 ah khanin a rawn lang a ni. Sum leh pai chungchang hei kan thlur deuh a, a ngaihnawm lovang ka tih kha. Kan sawi leh duh chu sum siam thatna lamah pawh hian hma chu an la lawm. Engtin nge hma an lak? Stamp registration kha one atangin 3% ah an kai sang a, hmeithai tan 2.5% ah an kai sang a. Tikhan hemi awmzia hi tam takin kan hre lo mai thei a, ram ka lo lei ta a, ka inhralh ta a, cheng nuai sawm ka hralh chuan stamp registration ah sing khat ni thin kha sing thum a ngai tawh a ni. Khatiang zawng khan kan hrethiam thei ang. Stamp registration kha 300% in an up a nih chu. Tichuan, diesel leh petrol man tih san te, buhfai man a let a tih san te kha an nei a. A hi ka ngaihtuah a, mahnia pawh amah phei chu ka hrilh a. Pu Lalchhanzoa mahnia remchang deuhin ka inhmu a. Sorkari chuan a ti a ti khawngaihthlak deuh che mange aw ka ti a, enge a ni a ti a. Power Minister chan ah chuanin kum nga chhung power bill hi a sang dawn miah lo tih kha in sawi sa a, a ngai rengin kum nga chhung a kal dawn a. Nang erawh chu buhfai man a let thawkin a han tih san tir che a, nang chu sawisel bur ei awm dawn a ni ringawt mai a ka ti a ni. Power Minister a ngaina chho char char anga chang miah lovin buhfai erawh chu letin a pung si a ni. Kha kha a nia, i nia vawiin hian sawi tur a tam a, mahse nia sawi tam loh kan tum anga i kan Chief Minister hianin kan mla te zingah eiruk kan la awm lo hi a ti a ti a, mahse la eiruk te chu inhmuh hi har deuh a nia tak takah chuan a va hmuh meuh te kha chuan e nasa tawh khawp ang. Amaherawh chu departmental work hi tunah hian a tam lutuk. Departmental work ah hianin share an nei nge nei lo hi puan hnuai thil a ni kan hre lo. Open takin an ei ruk ka la hmu lo ti zawk sela, a ruk erawh chuan ka hre lo tih sela dik awm tak a ni. Heti em em maia ih an tam ta hi a dik lo kan ti a ni. Tin, inthlan lai khanin an thil sawi uar deuh mai chu hand holding policy kha a ni a. Hand holding policy tan 2024, 25 ah khan vaibel chhe hnih zahnih an dah a. Tun hnaia March thla an rawn tarlan dan ang chuan mi 570 an thlang tawh a, Apex Body chuanin. Chumi awmzia chu hand holding kha an campaign na chuan mipui nawlpui chan tur ang tak khan an tlang au pui a ni. Amaherawh chuan han ti tak tak a, project siam thiam lo tan chuan a lo tih theih der lo mai a, bank lama inhai var deuh tan lo chuan hand holding kha a lo thei der lo mai a. Mi 570 chiah tunah hian a la ni a, keini NLUP te kha chu tih tak takah chuanin ram pum kha a dapin min dap a nia. Anni 570 hi a bial ang pawn han tir a, bial 40 in han sem ila, bial khatah hian mi sawm bak hin ni thei lo reng reng. Kha kha inthlannaah chuanin mipuiina an tih ngei ngei tur ang khan an tarlang a ni. Kha kha chu an chhiat phah khawpin ka ring. Tin, Development Bank kan din anga an ti a, zawhna leh chhanna ah khanin Development Bank chu din a ni ta em tih kha a awm a, tun thlengin din a la ni lo tih kha chhanna a awm bawk a ni. Development Bank kha vawiina ka thil sawi hi zawhna leh chhanna a innghat vek a nia, a document ka nei vek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, tunah hian keini party hianin hei kan President te, kan Vice te, kan OB dang te pawh an hmanhlel khawp mai a kha report te pawh an rawn pe a ngaihnawm a. Zoram hmun hrang hrangah thingtlang atang hianin Congress a luh hi a intihhmuh tan a ni. A chhan chu mnf in mnf kha an hnawl hlim hlawl kha an ni a, nuaih thum an ti a, SEDP nuaih thum sem an tum a, an hlawhchham thak a. Tunah zpm in sawhthing an han ti leh a, sawhthingah pawh hian hlawhchham dawn ding kan hria a, beih belh zui zel tlak an ni lo ve, Zoram mipuiin an ti mek a. Thingtlang lamah chuanin Congress nge nge hi in lo belh tlak ber ang a an ti leh tawh a ni. Kum 1988 atanga 98 chhung khan kan hotuten NLUP kan sem ang an ti a, NLUP Pu Hawlana a sawi tir kha chuan. Mi tam tak nuih kha a za a, hetiang sum tam tak hi a semin a sem theih loh, mipui kan thahnem lutuk sum a ngai hnem lutuk an ti a. Mahse hun a lo kal a, Pu Lalthanhawla chuanin mi chhungkaw sing sarih sangriat zali sawmsarih pakua hnenah khan cheng sing thum a chawk rual khan an sem ta tak tak mai a, Chu chu a term hmasa ah khan a ni. Chu mai a la ni lo. Rangva pawh Zoram mipui hianin in leh lo hi kan nei chhe em mai a, sorkar a tan theih chinah kan lo tang ve anga rangva kan sem ang an ti. Chutih lai chuan mi tam tak an nui a za a. Rangva sem hi khawi hmunah mah khawi state ah mah an la ti ngai lo. India ramah pawh kan la hre ngai lo. Pu Hawla hianin A lal theihna a nih dawn phawt chuan engkim mah hi a zuar hreh lo a ni, an ti a. Zarkawt tlangval Samkir Pu Hawla lem kha an ziak a, rangva te kha an chher chhuan tir, an chhip chhuan tir a ni. Amaherawh chu hun a lo kal a, rangva pawh kha chhungkaw singthum sangkua 240 hnenah Bandelli zelin An pe leh ta a, riat kua leh samkua riat inchhuh khan. Tichuan chu mai hun a lo kal a, Sanghnih pariata inthlan a lo hun leh dawn a, chutah chuan Congress chuanin nuai khat kan han tiam leh a, chutah pawh chuanin hman kum ang a ni tawh lova tunah chuan an sem thei tawh lovang tih khan opposition te kha chuan an sawi a ni. Amaherawh chu a lo thleng a, hun a lo thleng a, Central atangin an zuk pawt chhuak teuh mai a. Vaibelchhe Sanghnih Zaria 73 point 13 NLUP atan hrim hrim khan ruahman kha a lo ni leh ta a. Khat atang khanin chhungkua 10,000 sangli 736 Aw, chhungkua nuai khat singli 736 chawh ruala cheng nuai khat ang khan kan han sem leh ta a ni a. Tunah hian Zoram mipui hianin an hria. Chhim lamah kan kal a, chhak lamah kan kal a, hmar lamah kan kal, khawthlangah pawh kan kal. Congress hianin kan thutiam chu kan hlen thin a ni kan tih chuan an awih vek. Rangva kan sem a. Rangva kan sem rual khanin Aizawl khawpui leh Lunglei khawpui te chuanin an dawn ve kha lo rem si lo a, e khai an ni hi kut benga an awm a rem lo. Aizawl khawpui leh Lunglei khawpui ami te hianin SDS hmangin eng emaw tal an dawn ve ngai ni tiin kan Pu Lalthanhawla khanin cheng sing khat theuh kha ruahman leh a, kha pawh kha tam zawk kan sem hman a ni. NLUP thingtlangah Khawpuia SDS singkhat kha kan sem bawk a, kan ṭam hmasa ah khan. Tichuan tunah hianin NLUP kan sem ang, changtlung zawkin kan sem ang tih ang zawngin boruak hi a rawn awm leh ta a. Tunah hian thingtlang lam aṭang chuanin Congress nge nge hi an lo rin tlak ber mai, an sem leh tak tak mai ang tih kha an ṭawngkam a ni leh tawh a ni. Mahni zingah zpm hote nen kan awm ho a, NLUP hi chu ti tawh suh u, pawisa sem hi mipuiin kan hne tawh, kan hnawl tawh, hei chu Zoramin a that pui lo an ti a. Aa, ngawi teh u, chuti ngawt a ni lo. Zoramin session kan nei thin a, budget session kan nei thin a, budget session a Thingtlang mite ser awm ve theihna awm chhun chu NLUP hi a ni. NLUP hi a tak takah chuan a semin kan pawng pawh sem bik lo. Kan kalpui a, lo fuh lo lai leh eng emaw deuh hlek lai chu awm ang. Amaherawh chu khawthlangah zuk kal ula, kuhva chingtute ah zuk kal teh u. NLUP avanga kuhva chingtu tuna a rah ringawt nghak a kum tin thu thluanga a rah lo a hralh khu an awm a ni tih te ka sawi a. Tin hmar lamah kan kal a khi hmunphiah mau char leh khung lam builum lam nge ni? Khung lamah te chuan hmunphiah hi NLUP tang khan an lo ching vek mai kha a lo ni a, a khaw chhak lamah te pawh sial a awm a. Aizawl a NLUP dawng ve lem lo sorkar hnathawk te leh eng nge ni NLUP dawng tura kan tih ni lem lo ho hianin sem chu a tha lo hi an han ti tak na a, dawrkai te pawh kha va kal teh u. NLUP in sem lai khan Mizoramah dawrkai hi a hlawk ber a ni an la ti a ni. Aizawl khawpui hianin mi tam tak hianin NLUP kha kan thatpui a, NLUP in sem lai tluk a pawisa kan ngah tum Mizoramin mipuia an hniang hnar hi hlawm ngai lo reng reng an ti a ni. Kha kha a ni a, kha kha kan hriat kha tha a. Chuvangin party dang chuanin tunah hian NLUP an la an la rawn do dawn chauh, NLUP that lo zia pawh an rawn sawi ang. Amaherawhchu keini ina kan tih tlat chu lei rem an ralna turin step khatna kan rem sak ang a, tikhanin i anmahni kha i kan dawm chho dawn a ni tih tak takah te chuan bana kaih policy pawh kan bial dinna khanin kan ti a, bana kaih policy keini chuan kan ti dawn a, pawisa kan sem ve dawn lo kha rawn ti a ka khingpui khan. Ani bana kaih policy ah pawisa in sem dawn em ka ti a. A pek chu kan pe veng chu tia a hming mawi lekah bana kaiin tia pawisa sem chu in chak ve khawp mai ka ti a ni. Tunah hianin eh kan Chief Minister pawh hianin sem policy hi an duh lo viau rual hianin CM Special Package atan hianin vaibelchhe 20 an dah a, chu chu cheng khat aia tam lo a sem tur an ti a ni. Tunah hian kan Chief Minister kutah hianin mi 2000 incheng nuai khat zela an dawn tur hi sem turin an dah ran a nih chu. Sem duh lo party an nia enga tinge an sem ve dawn si. An mahni thei chinah chuanin sem ta lian tum ve chiang khawp mai. Chuvang chuan keini hi chuanin kan sem dawn a ni lo a, policy hi kan kalpui dawn a ni tiin ka sawi a. A dik tak chuan Mizoramah hian bial 29 vel hi thingtlang bial kan ni a. Heng hote hi chuanin NLUP hi kan duh lutuk. Khawpuina kan lo a vel ve tur te hi chu kan ngaihtuah ang, kan hotuten manifesto a rawn ziak ang. Mnf in eh zpm in an ziah ngawt ni lo deuh hianin kan la rawn ti tur a ni tih kha kan sawi duh a. Hei zpm manifesto hei ka nei a, Zpm manifesto hi vawiin hian a chipchiar a han chhui hi chak awm khawp mai a, mahse kan chhui dawn lo a ni. Hetah hianin thutiam ropui tak tak hi an ti nasa khawp mai a. Chapter 4 na Transport and Communication hnuaia a rawn ziahna kha chuanin bihna khanin contract hna te a tam thei ber open tender a koh thin a ni ang a rawn ti a. Tin, a hnuaiah hianin loh theih loa restricted tender a thawh a ngai a awm a nih pawhin dik taka dan zawm thlap a tih a ni ang a rawn ti a. Tunah hian hei Facebook a i mi i ka rawn print chhuak a, i RTI atanga an rawn lak chhuah a nih hmel a. Hetah pawh hianin Vaibel chhe 629 hi tunah hian blanket approval Chief Minister in a pe a. Tichuanin, hei restricted tender in an thawk fai leh vek dawn Vaibel chhe 600 chuang hi tuten nge chang ang? Congress party atanga zpm va zawmtute kha kan duhsak a ni. A lo awm sa te khan an ngam leh teuh lo. Helai atanga kan hotu pakhat phei pawh khanin nuai zali chuang a thawk tawh ka hre ran a nia. Khang kha nia i restricted tender sawi chhe thintu khanin 600 chuang hi an restricted leh dawn tihna a nih chu. Khangte kha a ni a. Tunah hianin khatiang thawhna tur kha a nih ka ring a. I zawhna leh chhanna i unstar question 767 ah khanin ni 20 thla 3 2025 an rawn tarlan dan chuan tunah hianin consultancy firm empanel pawh kha firm 328 an nei tawh a ni. Zawhna leh chhana rawn lan dah han farm an insiam tir teuh teuh mai tunah hian farm an siam hnem lutuk. Khatiang farm ho khan thawh tur an nei si lo a, khatia thawh tur an neih loh kha an thawh theih nan hetianga restricted tender tur a blanket approval a an pek mai lo chuan in tih ngaihna awm lo reng reng. Engemaw tal pek vek an duh dawn si a, khangte kha i rilruah hian a rawn awm a. Tin, chu bakah. Hei Chapter 9 Administrative Reform ah chuan ti hian a rawn ziak a, Chief Minister chuan Council of Minister te tha taka a vil theih nan Works Department bik enkawl a nei lo ang a rawn ti leh ta a ni. Works Department bik enkawl a nei lo ang a rawn ti a. Chief Minister ina chanvo a neih hi Department tunah hian pakua a ni a, pakua zinga chanve tep hi chu Work Department a ni. Kha kha vawiinah pawh hian kan sawi tel hram duh a nih chu. Tin, chu mai bakah i hei an manifesto hianin Administrative Reform L number L ah hian eirukna tibo tura nasa taka hmalak a ni ang a rawn ti a. Eirukna hi an haw khawp mai ang campaign lai chuan eirukna tibo tur hian hma nasa taka lak an tum alawm. Amaherawhchu chu chhim lam vain a lentir nge awm Pu V Zirsanga court ina a convict tawh pawh kha an lam tanga an neih theih nan hetah Tuikum bialtute, Hrangturzo bialtute leh Lawngtlai East bialtute khan eng emaw chen an va thlem a. An va thlem a, an hlawhchham a, Lawngtlai East bialtuin a thut chilh tlat a. Tichuan hun a lo rei a, CM nen pawh an in phone a, chumi hnuah chuanin zpm an a inpe ta a ni. Chumi ka sawi duhna chhan chu he convict tawh, court pawhin a convict tawh, a convict mai bakah case dang pawh la nei. Khatiang ang kha an lama a tan nan chuan mawi leh mawi lo pawhin tunah hianin mawi leh mawi lo pawh an thlu chuang lo va, corruption hi an haw tak tak lo hi a ang kan ti. Chu chu mipuina kan hriat tel hi a tha bawk a ni. Ka sawi zo tep a nia. A vawiin chu ngaihnawm zawngin ka sawi lo ang ka tih kha. Tichuan, an manifesto ah hianin kut hnathawktute tan budget ah sum dah a ni ang an ti bawk a. Chu chu chapter ten financial reform ah hian a ni. Chu chu Pathumna bin ah hianin kut hnathawktute pualin budget ah sum dah a ni ang tih hi a rawn tar kalh mai a. Tun session ah khanin tun term ah hian kut hnathawktute pualin budget ah sum an dah miah lo. Khangte pawh kha i sawi uar ang u. Kut hnathawktute behchhanin an ding chhuak a, an rawn lal te te a kut hnathawktute An ngaihsak leh si lo ang tiatin kei chuan ka hmu. Enga tinge an puala sum a dah loh? DRH dah kha bo tun term-ah hian hei inrenchem beihpui thlak a ni ang ten han tia, inrenchem beihpui an thlakna kawngah appointment an tih tam zia te kha khang te kha kan hre vek a ni. Eng pawh ni sela, vawinia ka rilru awm chu zpm sorkar hi tunah hianin a kal nger deuh char char a, Nakin lawkah chuan a tlu ngei ngei ang tih hi kan ring a. Chuvang chuanin Mizoramah hian player chu mnf leh Congress kan ni a, Congress, NLUP kan ti ang tih pawh lo chhin lo ti hlawhtling zat zat tawh tute leh mahni lawka Kamrula te avanga an hnawl te kha tunah hian kan inbei leh dawn a ni. Chuvangin, keini hi kan thawhhona a tha a, Zoram dung leh vangah kan President te leh kan Vice President te, kan OB te an vir sek ang hianin mipui te pawh hi vir turin ka inbuatsaih a tha. A lawmawm ka ti khawp mai a. Kan President te tel lo te pawh hianin kal lawp lawp te pawh hi a la tul chho dawn a ni. Presbyterian chu Presbyterian a nghet angin, UPC chu UPC a, Catholic chu Catholic a, khatiang khan kan kohhran a kan nghet ang chiah hian nghei tum hram hram ang u. Tichuan a dawm kang leh tur pawn keini hi kan tang thei vek a ni. Tunah hianin mnf te hianin nasa takin hope an rawn insiam ang a, amaherawh chu an chanchin hi kan sawi hunah erawh chuanin mipuiin a lo ni maw an tih mawlh mawlh tur hi a tam lutuk. Chuvang chuanin i keini helaiah President te, Vice President a kan OB ho hi mahni kohhrana pawha rawngbawltu thah mai hi an ni a, a lawmawm kan ti a, an ni kaihhruaina hnuaiah hianin Congress hi kan ding chhuak leh thei a ni tih hriain theihtawpin tan i lang u tih kha ka ngenna leh ka sawmna che u a ni e, ka lawm e.